voin chu hriat a hil thang ziak ton hriat da khom kan ngai thale dona voin hi hriat a hil thang fanu birthday ani a fanu birthday pual hian he thon thu hi aron hlana poem toite aron da lan hi kan chiar tel sak lokange. This poem dedicated to my sweet daughter Ellen Nalthazuali. Chon ban ka von lo ka hrai te kha zuwa choi lovin hring chan laya amileng selan ka phallul love parang vula hring nun I chiar zel theinan itan maltin som tu khuanu ka auzel nange. Happy birthday boite. Ton hriat da khom ziak tu hriat a hil thang thla ka hmu he thil hi kumtam fe liam to thil thleng ani atong tu le kan soi tur thla nei tu ber po hi aboral dai to kumsang khat zakwa somnga pariata mi to kha ani khati hun lai khan rol thar kai tan lek lek chu kan ni ve to heti hun lai hian kan khuwa hi di invek ala ni nge nge kan khuwa khan chal khan ram le chir sop ram thein kan neya kan khora ma chuan ram thapol tak po ani hemi kumpo hian lut kan tam hle chung tin deuh tho khan kan thlang ani kan khoram the chapui zar chu azau thaboka tlak lamper nikang tha ani boka aro war vo tia chuan hal tur chuan ruwa manna han neita chulo hal chu school thlanga tangin kho chung mi then khat po in an en nge nge nikang mau mun ani boka akang pui nangianga pathen khat kha chuan van duai an om ngei po kha an ring ani chu chapui kang chuan achung lam luang mual ram chu akang chho tange ya hemi ram kang thlir hian thim mulvela chuan school tang a hian mi engi moza chu an han kal le ani khatia ram kang kan thlir kha then khat chu an hole to mi tamwak lo kan la om ti chuan kan chak lampang atang hian le thil ron vom omin aron ngap that that thina heti lai hian school tang a hi chuan oman om to meu lo chutia ka hoi chho chuan kan khopa nge lo hal na akal ve nge si pumura chuan min lo mel ngoi renga a mela chuan a thin rim mel viau mai makka ti lutuk le ka hlau chu patlinge ti lo chuan ka ding mar zot ka tha a khur zui deuh dat ani hi lo hal na khana kal nge si ka oman nuam lo tak zet ka thlir chho le chuan min lo la mel kul renga ka multhi ading sung sung ka hoi chola chuan midang chu an lo hore me vek to midang lo hal na akal ho la chu tuma an la ron ho der silova luang mual ram kang chu an thel ngala ni khotlang mi pui terin dan ber po ani chuta tlan deuh ti ti chuan ka hnung tola room fe amin mel chung chuan le thil bok chuan min ron vom zui le ta ani chu ka tre thota kan in lampan chuan lau boxi makti deuh boxi chuan ka tlan ho ve ta ngal ka ma loka ho thla te ka zuk phak chuan makti mel tak hian min lo en hu hloma thim deuh lo phei se chuan ka mela hlau mel kha an mu chiangin min hlau letling zok hi alang an thil min zo le biak na po chu chang lem lo chuan kan in ka pan ding ta ani hetia in ka lu fel nu rei fe chu lo hal na lama thok chuak tlangwal pahnih chu khuwa ron zual kovin pumura lo hal na akan hliam thu te sial suk dam do ina an zon thu te chu an ron soita ani heta makta em chu school tlanga ka hmu nge pumura kha tuna thi chhongin dam do in an pan pui mek ani si hemizan hian aboral nge nge a ruang po chu khuwa an ron kai pui zui thuai ani ka hmu dan le a mel te kha ka ngai tu le ta a thlain khuwa aron loi masa a ka ngai zui ve ta mai ani hemizan vek hian kan khonu pakhat khohar in lam ron pan po in kong sira pumura nge lo thu chu a hmu thu a soya na safe a in siam chiat khum thu a soya ani hi khohar in po chu thleng ta lo chuan a hlau lutuk chu a thian nu te ina a tlan lut tangot ani a thian nu soidan toite hitar lang tel te ang kan pa khohar in kaltum ve tho ina tanga chuak fel or nen khan an in nanga
kan pa po chuan ngai thalo fe hian a hminga ko pa molin aron zui lut ve le bok amma kha adang veka meng a ruwa in aron tap lut ani solai so pumura athilo min chiat khum ti a hlau lutuk a khur hluk renga kan fa te lanaw deuh mu to te po churon thovin makti takin kan thlir ringot kan lo boy som pa renga reife chu kan in boy som nge aziom nu khan kan pa nen me cherte chi in kan va tha le tangotani mi thi to thla in min lo bi he thil hi kumsang ni som pakhat vel maya kan thian nu tonani a ming soilan adu silova kan tilang lo mayang he thila tonna khuwa ero then zol khuwa ani ti kan soi ram te ang kumsang ni som pakhat tirlam khan puan ta zirin kani te khuwa then zola hian ka oma kani ka timaya thisen lama in zom na ero chu kan nei lo heti la hian kani pasal hi aboral to nge kani fa te hi zirna awangin mundanga an oma ti hian pasal dang po nei to lem lovin a fa te hi atul puya vanduai thak takin kani hian ken sarnatna ave hlo mai heng te awang tak po hi ani chung te hnai vai ni lo ma se puan ta zir pa ka pui tak ni furlai julai thavel ni ta in ka ria kani chu aizol lama in check apina kal le ta hemi ma po hian tum ni vel chu akal to chumi hlan chuan keima in kalu mai thin ma nia ka riak mai thin ti an riat chuan mi then khat chuan iwa huai ve I hlau lo mi min ti fowa keila chuan ma nia mai a hlo lo e mai kalo ti liam ve mai zel ma se tun tum chu nuam lo ti na riau ka nei tlata mi thu soi then khat te awang po kha ani ang bazar veng lama kan nau te pahni leirol ve tran to le mi panau pangte chu ria puya ka zu som tangot chutia kan nau te pahni nen kan ni ta ka chuan tv a cartoon te enin kan han nui ham renga zandar korik trep chuan kan muzui ta ani chutia kan muta chu kan lo mu hil zui thuai po ani ang zanlaya chuan ka thang har ta phuta kamit nuai niap chuan ko hoi chuaka thosi len pon lama tang hian papakhat a mel lang mi a silo hian min lo bi kuru mai ni chu ka hlau lutuk chu ka in lukhu zui ngala kan dim lai chit e na khan ka wa mu chiang viewani chuta ngam lo chuan ka han en deka min lo la bi kur reng ka hlau lutuk chu ka khur de hlaka ka hit chuai ni ber hian ka ria kanau te pahni la chu an mutui dun na samai si ma ni chawariak zong ni ila ka au na sakherang tunge ni ang mi an ron lut ti do ni la kong khar ka kal thaviau si chuta a top nan ti in mu chian ngei tum chuan ka handak le a ma se mu tu rom talo ka tho huaya ma se mu hi le mai tur chi zia zang kani lo ka tirila min la tham tlat maktak zongani muthil le chu khoilama ni ringot thom ngai thlale hlau reng chuan kameng tlai war ta zak mai ani atuk zinga chuan kanau te pahni chu kai harin kan tho tlang ta a kani te pindan ka phi a fai lai chuan almeira chunga thalak chu ka muta ka tre deuh thut kanau pakhat te rol ve tran to chu ron tlang thuain min lo ngai ven ve thuaya chutia ka tre thut chan chu he thalak le ni zana thosi len pon atanga min lo mel tu kha anin an chi awangani ka khuru dera kanau chuan ka dan chu makati deuh nge min en deuh vung chuta pangai taka omin ka chua puita thuaya ka omanuam theito mol lo nen bazar veng lama chuan jing chokan ei chuak ta ani naupang pahnih school an kal tak sia chuan keima chuan ka hole ta a lau viawe ti lo chuan ka in ti pachang lui ve ngata baka a mingin tharau thiang him pol na po kan chang ve thina lom le khatiang tharau sual le min tina theipo ni lo soidu anei jok te po ani ang ti in ka ngai tu na chu a in thak zui ta hlok in ka thlen le don lai chuan puan hle sa ron da tum
kan mel riat tho me che pahnih chu kot vela min lo ngak chuan an lo tei kual sek to chu ni in chunga chuan kan in zui lut ta ngala kani ka ti mai ka omna nu hian puan hila khomin aizol lama le mundanga athon thina ni ka thian te hne na chuan ni zan lama ka thil mu chu ka soita a an ni chuan I huai kan ti thin renga I omna pa hi kumhni liam ta vel khana boral to a thom te po an hre thina lom ipi hi tum khat aizol lama puana pek hlanin anau te pahni in lo lualum pa in ti in an riaka zanlaya an bang an thai ri vaka thom dang po an hria an ni po an riak ngam to hle nem ti in an soya ke chuan makkati ve kher mai chu tiang thu te ka hriat le nu phei chuan ka thei to pin kani pasal tha chol thei nan ka tong try ta fowa a nu le ze la po ka mu le ta chuang lo chu ta ka hriat tak chu mi thi to then khat thla hi alowa kwal ve thina ni don hi ka ti ta ani ti in a soi eng mak tak ka mu he thil hi puvom kaya not van lai phai khu ami thil tonani ani nen hian an khuwa ka zinin mai chana kanin koma aton hriat ngai nom tak te min lo hrila achunga ka lom khop mai chung zinga pakhat chu tuna karon tar lan tur hi ani tin ani hi not van lai phai banglaveng MUP unita secretary ni me kani hetiang hian a soi warwakama sanghadil kan siam ve a pathian zara sangha kan nei thaphian zela tuya thabok nen kumtluanin kan siam thei boka he kan sanghadil hi motor kong buldeu maya om ani nge kan dil om na hi a hlat lo ba ka kalkong te anuam boka ke deuh hli rin kan kal ani ber chuta hun enge motilai tangkhan kan sangha abo ta fo maya mi hring ni thein kan ring si lo voi tam fe kan chan la chuan aman tu o memo thom tak ngial po kan hrengai der lo mak tak zongani sangha te la chu abo zana piang in dil kam vela chuan bung deuh rem rum hian ei bang hi a om zia heti lai vel hian mi then khat heng nu ma mu te phei chuan an soi hrang zui vei phiana ram huwa yemo phei chamlamani te minrin pui rumani chuta le zan khat dilam thi thlai chuan ka kal le ta kan dil bor le a thlen ma vel hi ngopui cha ve angreng takani a kongpui dunga chuan kal zelin kan dil thlen ma ngopui kan lut deuh chi ati chuan chunglam ngopui kara tang chuan thil eng em mai hian min ron chhun ta phut mai le chutiang taka eng chu makka ti kher mai ramwak an nianga in min ron fiam ani ang kati don chuan si det eng mai zong ani hau silo chuwa chapa tu fa ma khang lai ngopui thing lian le sang pui le ra khan an lon thei ka ring lo chu thil eng zet mai chu rei tak po a eng chuang lova kha mak tak zong ani kol phe ani ang ti do ni la khuwa la chu aveng em mai si a ngopui thing lian le sang pui kara tangin aron eng ani si kha thil kha zong mak takani ti in puvom kaya hian kabula he athil mu mak tak hi war takina soyani ram huai em ni ang lali sualo pian ma ta to tharau sual ram huai kan ti hi a om thu kan hriat kha he kan zoram nge ya po hian Christian na aron lu ma le lu nu voin ni thleng po in a mu le thom hria chu kan la om kur zut reng zong ani hi heng ram huai te hian pathian rongbol tu te hlei hi an lo chhai boi fo ti chu kan hre fo thin ome kumla nau pangte ni in phak ang to ka pathian rongbol na chelve thin kani a kan khotla nga hian pathian midik le thatak tak po an katnuk ome ke ngei po mi hlim tiami ten an soi thin te zinga pakhat chu kani ve in ka hria tlai khat chu tong trai ka kalfo thin na primary school tlang lam chu panin keima in ka kalta a heti hun lai hi tlaidar thum vel ni ta in ka hria nidang ang bok chuan ka thleng hlot tia kan tong trai le tran ngal maya chutia school bathara ka tong trai tran or ti chuan chaklam tlang atang chuan thliron tho hum thom ni om tak chu aron om zui tamai
khi tho chu ani hau lo ti po ka ria chu thom chu ron hnai zelin ka sir corridor veilama chuan ron hnai ta boruak chu aron uap ngal chura khi thopa ngai ani hau lo ti po ka hre thei khi tho chu ni se ke ngei po min ron chem ve heu tur chu ani chu tiang chu ani tlat si lo trong trai ti lo chuan ka tiril a khur deuh dar dara ka mul thi po ading thakher mai ka trong trai chu zovin ka meng ta a engthil ma mu ka nei lo chu thom ron ri hlup po chu a re zui ve mak bok thila a tho ei lo boka mak ve tak zong ani tum khat po Christian thalai Paul zan in khoma ka thu soi hun a chuak dona chumini chuan nadang em thok lo chuan ka thu soi tur ka in buat sai ve mala ka in buat sai zo felta mo ti chuan kan tong trai fo na thin school tlanga chuan ka thu soi tur te hlan na neya tong trai tur chuan ka kal le ta ani tlai lam hret chu ani to school po an ron bang fel vek to ani school tlang phul hmuna chuan ka tong trai zui ta a chu ta le rei po kala tong trai ma chuan bo ruak chu ron uap churin kalampan hian palian deuh hian min ron pan ta ani chu min ron kal hual deuh pup hian ka hria a mulo ma ila keima chung ril hriat na chuan chu a hre thei tlatani kamitero kameng du bik mi alo ka kiang vela chuan min hual tu engemaw tak ami uap na zet chu a om chiang ani trong trai chung reng chuan min hual vel tu chu kamit thla thei tlat chu ta le thok le khata thli thona satak ang mai hian ka beng bula chuan min ron thok khum ta huam mai ani chu ka phudora ka trong trai hlei thei to lo ka mul thi chu ading sunga zep lova chuan ka hlau ve kher mai ka hit chuai ni ber khan ka hria ma se chu thil chu in hne tir ka tum ve tlat lo ka thei tok chuan ka tong trai zui le ta a chutia lulul chuwa ka tong trai le chuan min uap chur tu le min kal hual reng tu thil engemoni chu akiang ve ta ani ang boruak chu apangai huaya keipo chu kapangai zui ve ta ka tong trai zo ka hanmen chuan engthil ma mu emo thom hriat po ka nei zui ta lo ti hian ka ngai tuan zui ta a ring tu a tua te mai po hi sual hian engtik lai po hian min beina sa thin khop mai ti hi heti hun lai le tu nu thleng po hian kan thian te zinga po ka ton ang tong trai lai ti buai tu tong hi an om ve nual mai chung te soidan le ka thil ton te po chu a in ang viau zelani kha thil kha enge ni ta ang le sual na thoram huaya mi ni ta ang le thil mak tak chu ani ve ani ti in kan thian pa pakhat chuan a soi rammi ka tong ve to kum sangkhat zakua somruk paruk rambuaile sangkhat zakua somsari pakhat in kar kum vel khanita in ka hria khati lai khan kan khuwa chu kholian lutuk ani lem lova lo nei kha chung tin eizon na kha ani mai tunlai angin huan thlai hlun siam ti vel kha kan la mel hria te chiam lova kumtin ma ni ramemo van tlang ram the kha kan bo ani maya hemi kum hian kan kho chualam ram zuk pui ram kan ti mai chu khotlang in kan bo a keini kha chung rual deuh kan ni nen kan thlo ma po azau khop mai zau pui mong lam mual hlom thalai chu zuk la fual hlek ma se kan chung bil chuan kan zunei ta rama kapa kha thangkam tui tak le sa po ok ve thei takani thangkam na tur khan rem tak te po a om bok nen midang zong hnuai a chuan lobing ang devin kan omani tak ber chu pathian zara khotlang khan bule thlai po kan nei thalom viau mai ti chuan nu pui koi tran phata tang chuan kan u nauli chuan kan riak ta chota nu ram kan thlo lai vel ni ta in ka hria nikir khochen bur lai ani kan lo mong lama kapa sathangkam ho chu zuen tur chuan tlai kan ban ve le chuan ka chuak thata a kapa thangkam na vel hi ngopui cha thave takani chu ba ka kan lo tanga fing ni vel tura khan kham sang angreng tak kha a in thlung phei zui maya tu vak ma chuan kan la bel chiang lem lo
heti lai hian iuti silai kan ti mai a chenga thoke bel chuk perang chi kha kan nei ve ra na khati hun lai khan tun lai ulbun ang chi hi kan la mel hriat ve vak lo chu silai keng chuan ka chuak ta ani kapa thang tung thun na mual chu ka thleng thla thuaya khoi thanga ma chuan lo ok lovin thang hum te chu an lo hel dep dup chu ni in thang taber kham ko chung mayami ka thlen le don lai chuan kasir malam kham ko chung sia chuan in bemol mol thom chu ka hretamai chulai ngopui hnuaya chuan tu tenge moram wak niang o ti in ka han ngai chang zui data ma se angaya bok chuan an tong le thina an thil soyero chiang faka hriat ka nei theilo makkati ta ang reng viawa khuala chu athim don hnai ani to a nakina chuan ramwak hlo tlingan omanga sa an chanani chu ka ring taber voi ni chu ka han kuk zui lo lawa ma se tu man min chon mi alo chung tong thom chu are zui maka chema thing sa char ri chu a om zui le ta chutia thom om reng si min chon ta box si lo chu ka ngai a thata chi alo mi then khatin rammi an soi thin te kha ka lo hre ve to nen chung te chu an ni ka ring ta ruma chutia thom le tong om thin tanana na chu va fia chu ka tumta ka silai ken chu a kep belin ka han endik vel thuaka thom om na lam chu ka pan phei ta ani tong thom om na lai vel ni aka hriat kham ko chung chu ka hnai phei viau to ti chuan kham ko chung hruizam buk noya chuan patling ni ngei tur le mi panau pang rol thar kai rual vel tur hian eng sa e moni tak chu an chan ni hian ka va mutamai ka han bi chian deuh phei chuan thom hno pakhat ma an in bel lo fur kho chiat lai le ngal thom hno po halo chu mi hring pa ngai an ni theilo hrim nung chon zonga o man ni a tu tenge an ni le an mel chu ka mu theilo sairil bon phe na tang chuan ka thlir zui tarenga an pian mang ka en chuan mi hring pa ngai ang chi alo hian hriat na ka nei tlat thil soi chu an nei ma se hriat fak tura om der lo nakina chuan a patling zok ni om tak chu ronding chuakin a mel chu sir zongin ka mu theita a mel chu a mul dur ni ber hian ka hria kamur ngal oi mai min ron mu chu ka lauta ema chuta an in biak le sup nu chuan kham ko lam hrui zambuk noya chuan an lut zui ta daya min ron muta lo chu ka lom tak zet ram huai an ni nge chu ka ring mi a to lau viau e ti lo chuan mu chian chu ka chak tula lau chung chuan silai po ka in ring ran chuan an liam na lam chu ka pan pheita thoma re tlok kil tin chu ka mel kual zuk reng an sachan na mun chu ka thleng phei zui ta an liam na lai chu ngam lo chuan ka han bi zui le rama kham ko puk la man pan na ni om tak tur kong bel thazet thi alo om chu ni in mak ka ti kher mai helai kham vela hian an cheng ve nge yani chu ka ring tangota khuwa atlai to nen man mo deuh chuan ka kir le tanal nal kan lo lam ka pan chho lai chuan ka tiril ala khur dara ka le hoingun kher mai kham ka thlen chuan ka hoi her le ka mel lan dan la dik zan lo chu kan upa ber chuan aron muthiam ani nge yang eng thil nge ka ton le ka thang en chan chin chu min lo zot thuaya ke chuan eng thil ma ka mu lo thu le sa a o lo thu chu ka soi ve maya ka naw ka farnu chuan ka in bual na tur chu asiam zui sata ka in bual ta ngalani ka u le naw te chuan min en le deuh ral zela ka thil mu awang khan ka mel lan dan apa ngai chi lo ani che kang zanria kan ki lai chuan ka thil mu chu ka soi ta nge a ka u mi pa chuan oi lo lutuk chu a han nui vei huk kan farnu pahni te ero mechi ati taka an hlau ti chu a hriat ngal mai chuta ka mu dan le an mel te an kalna te chu ka han soi chiang ta dewa ka u po chuan tlem chuan a oi ve ta dewa ni ang ani chuan naktu zinga tlangi ten rongan bol lain zuk en leila ka mu ve du an nu ma te chu ati ve ta nge
kan farnu te chuan an hlau ta viau maya keile ka u chuan min ti nat lo te chuan an hlau om hleinem ba ka mu tur po an om to top nang kan pi le pu te po in rammi te chu an om an ti thin kha ti in chu tiang vel chu mut mun thleng chuan kan soi zui ta zela kan farnu te pahni chuan enge zukal le khera tulna an hlau omang an sualo te chuan enge om mai se ke chu ka mu ve du teu lo mai kan thlo la ya te hian an ron chuak riau wange ka hlau zong takti in kal le kan tumpo chu an rem ti ta chi alo atu ka chuan zinga tang chuan ro asur mar tapa ta ka u nen chuan kan chuak thei ta mai lo tuk thuan te chu bar fel le lo in dariat bor vela ka u nen chuan ka pa thang kam na lama chuan kan in zui liam le ta nge ka pa thang hum le dai vel te chu kan siam tha zung zunga a mani tlaya rammi ka hu na lai chu kan pan pheita an sa chan na le an nu ma bel deu jing ru asurin anan to te chu kan bi dun kat ta ka u chuan makati ve kher mai chuta an liam na lam mi hring kong ni mai oma bel ve hliau chu ka ko mu zuya ka u maktilu tuk mel chu makati let ling jok hial thei chulai kham le an kong la mi hring pa ngai tan han kal na chi ani lo zia po kan chiang dun viau mai avel te kan han en kul deuh thuaka nu ma hlui lam deuh te po alu om ve nual chu ni in mak kan ti dun tak zetani ka u chuan kham noi puk vela hian an om ve moni don le ka mu ve chak ngot mai ati ta seka han kal thak ve ngot na chi ani silo a ko atang chuan rem lo te chuan kan zuk dak thalui tok eng phei chu kan mu ta chuang lo ka u chuan rem changa kham hi helila kham pangvel hilabi le turani ala ti tra ala kan lo lam chu kan pan chho le ta ani heng hun lai hian kan lo chung mai min ron nai ber tu pu chong ku nga te po an riak ve thin renga cholkar top kan ho chuak chu an thlama chuan kan chol chowa pu chong ku nga chuan sa te in ka pem kan vaw vela ron kal fo si thingpui te po ron in chol thin tura lom enge in na thoin an alo ti luama ka u chuan kan zia thu le helama kan ramwa ngai lo thu chu a soi zui chuta puku nga nu pui chuan in siam mol pa hian kan ron kal ngai lovin tiami khu in lo lam dep vaw hru la khuan nu ma achiar dep dup thin si a ba ka so kan vaw lama son mau sa thom ni om tak te po om thin in hre hial zokem makti melfe chuan na lo ti a ke chuan kal ngai lo kan ramwak meu lo kapa thang kan zubi le zok thin ti lo chu kal lo ti thuaya puku nga chuan awamak ve kan ri te lak hi an riak ve ngai si lova hei kan nu hian zama te po chu thlolai ron thleng fo thin chu ron chol mai oma ti thina chu ti ani chuan tu te moram wa kan ni don chu atiliam ve mai bok an in peita ka chuan phurte in hlan chuan kan in zui ho ta hloma kan thu soilai bok chu kan soi zom le a nakin dewa chuan ka thil mu te chu ka soita puku nga chuan alo ni mo heng laya rammi ti an lo om ve reng ani ange i mu chiang mi vamo zama ti chuan min ron zot non tangata masabera kal ka u chuan ka oi lovin ka zu mu puya katia an nu ma le kongvel te po ke po in ka zuk mu mak takani aron ti ve ta ka chuan puku nga le anu pui po khan an oi ve ta dewaniang bi chian an chak thu te chu an soi ve luam cholkar khaddang aliam le nu chuan nu hrampo kan thlo zo ta nen ka u le puku nga nen chuan fia le kan tum tangata thlama chofun te kan da nu chuan kapa thangkam na lama bok chuan kan liam thlata ani nu ma omna te kan thlen chuan puku nga po chuan makati ve kher mai an kong ni om tak kham ko lama kal tha te chu kan kom mu zela makati ve kher mai chu an kong tumpo chu alo hlui deuh to tlatani chuta kham hel na tur chu kan zong zui thuaya marlam hlafe a chuan kan hel theita
kham lai bor zon vela om chu kan pan phei tangat ngata chu kham pang vel kan thlek wal nu chuan rammi omemo thil dang lam chu kan hmuta reng lo chu ba ka kham ko vela chuan pu kan yange ti tur om po chu alo om ta hek lo hrui le nimbuk tak takero a uai sunga then khat laia phei chuan lungpang po chu alang mang lo pukunga chuan avamak vemo hei kham hnuaia chuan hnu hma soi tur te chiam po a le si lo ti in angai na hrelo chuan kan hoi tangota ril ruwa ram huai an ni ang ti te chu a om tama zok chutia engma hmu tur le hnu hma chiang om ta lo chu lo lama chuan kan chuak chho le ta a hnu ze la po rammi thomemo mu ti a om le ta mi lova kapa thangkam po ka en le fowa bu mi tran don phei chuan sanghal le sakhi te po kan ok ta nge khami te pahni kha mi hring pa ngai an ni si lo ram huai an ni lo vek po in pi le pu ten rammi an ti zong an ni chiang ani ti in pulian zama na thial chuan rammi a hmu thu min hrilani zong rual committee ka hmu he thu hi Facebook lamaka don ani a aron soi tu hian atong tu apa ming le khuwa tilang lo turin min ti a he tiang lam soi hian do thei chan te kan chang thina ba ka kapa hi ko ran upa te ani ve to si a he tiang lam soi hi adu vak to lo ti in chu tiang ani ta ka chuan minglem ka vuale mayanga atakani na ero abo chuang om love he thil hi sangkhat zakua somkua palikuma ka thil tonani hemikum hian in rang changin kanupui le fa te pahni nen kan khosave no a kapa ten ram min sa thlak ve tuidam ram kan ti mai chu lowa watin lobing kaneya a minga chung khat pa ta fam chu fa te tha chhor tham la nei heklo ma ni in kariak tut hi ani ber mai kar to pa la pa meita chu ipte pui mai ni lovin bu lak em lian thahem hom nen chome ka phur ho thur thina chutia lobing nei ta chu vaimi ma om tran deka sangal le zong thleng chuan an ngal ran chu ani tamai heti lai hian in puite hian ulbun mal chu an neya ma se kanaute an la om ve di nen ka keng chang mang lovani chutia vaimim thar masa zong le sangalin min chu tak ze la chuan kapuzon te silai chu kol ka dil ta chom maya an ni chuan rem ti tak chuan min kol tir ta ve mai bok cholkar tharani chuan angai te bokin puzon te silai nen chuan kariak lut vele ta pathian ni omlo chung zeu po chuan zong rual chuan an lo phi thale nual man chuni in sangalero an hlau ka siam wang chuni mo an lo chuak zom lem lo ninga ni jing ni ta in ka ria zong rual chu waw hrul mau le thinga chuan an ron thu le fur to a thlam nam thlak dap chu keu kawin ka bi tangar ngara ve kual dan tur chu ka han ngai tu a chuta thlam char lama chuwa pheya waw hrula ve thlatur chuan ka chuak ta an om khom na lai ka hnai fu to ti chuan ate deuh pakhat chuan min ron mu fu chu ni in a hram ngek maya an tlan dar zo ta vek mai ka tlom lalak lo chuan ka zui ta chiama lo fing khat zet tur ka hnu chuan kham sang vak lo in thlung zuya chuan ka han muta a chuta chuan a lom makati em chu ka hmu tak ni an zinga ho tu ber ni om tak hrol zet chu mong thingzar lai taka chuan a thu wanga adang zong chuan lo thut hual train an ho tu pa ber chu an envei thapa an khosa zia maklutuk chuan min ti ham hai ve bok nen ka tumna po ka nei ta lo chang el hung phe na tang chuan ka thlir tarenga nakin dewa chuan an zinga pakhat chu a han ram ka chu vele alai ta a an ho tu pa chu tho zokin lo ram chu a han benga a tuai noka a thut na nga ya chuan thule in adang ho chu a han the kwal ve vuta makkawa han ti te lul em an khosak dan kha
kate khin ber chu sikula zirtir tu in zirtir na uluk deva apek laya lobeng chengan oma tianga an han vo fok hi a angka tiber chu chu ani makve deuh chu rowan rel khom ani ve che kanianga zong rual chu an har zia le an om mai theilo zia chu kan hre theu ome khatia che changlova an ho tu pa an kil bial thap kha makve tak chu ani eng chu an soi ve ni mo ti chuan chumi tum chuan kap talo chuan kaliat san tangot mai ani khatianga zong rual thu khom ro rel ni om tak kha mun tanga mu ve om to takang mole ke chuan kha thil kha zong rual committee ti in ka soi zui tamai ti in a soi ani